Lorkhom episode 69 Social media chanchin te part 2 Pathum na YouTube kumsang ni panga khan PayPal thok thian pathum Jet Harley Steve Chen le Jawad Karim te chuan an na thave tak chu chuasanin an mania company siam antuma ti chuan an han ngai tu awang dating website lam nula le tlangwal te in ngai zon theina tur website lam chu siam thain an ria ti chuan an website siam masak ber chu TuneIn Hookup ti an siam ani he website a hian a hmangtu ten an ma ni video te an post anga ti chuan midangin an video te loinin an du zong te ani chuan he website hmang hian an in be mai don ani thavio turan ngai line he an thil siam chua hi a hlo cham chiang hle a mangtuan mutam thei reng lo mai ani ti chuan tum khat chu Jawad Karim hian kumsang ni palia Super Bowl halftime show a Janet Jackson le Justin Timberlake te an zai tuma Janet Jackson nute alan palna video kha internet a en atuma a muzo der lo maya hetatang hian idea an nei thar pha ta a video du internet mangtu ten an post theina le midang an en kual tir theina ang chi website hi alo la omu mal reng lo ani tian thre chuak ta a chuta chuan an dating website siam hasak kha video upload le an design dan kha a thatok view thowa an hriat awangin kha website kha siam thain video ngor minol puina an upload so thei turin an siam thata a ti chuan kumsang hi panga February ni som palia chuan TuneIn Hookup ti chu YouTube tin a hming an thlak ta a an ti fu cher ngei mai April ni som hi pathum sang ni panga khan YouTube siam tu zinga mi Jawad Karim chuan YouTube pa video upload ma saber ni turin second som pariat leka thui ama Jawad Karim chu sahuana ading lai a uploada a video hminga me at the zoo sahuana kaum lai ti dain he video hi tun thlengin YouTube pa en thein ala oma tuna phei chuan he video hi en tu makta duai somsari pasari lai anom hem to ani YouTube hi alar ngal ringot bik lova van nei na an tok hlau maya September sang ni panga khan Nike company chuan an company advertisement ti nan YouTube hi an ron hmang hlau maya Brazilian star Ronaldinho in bola khal kwal ve lai hi an ron uploada he video hian en tu anga ta hle maya YouTube pa video en tu makta duai chuang nei ma saber ani ta nge ani chuta tang chuan YouTube chu aron lar chho tan ta a sumpo ala lut chho tan ta ani Google chuan YouTube theina sang tak le internet mang tu te ta na thil tharo pui tak ni thei tura an hria ta wangin lei atum ta a ti chuan October sang ni paruk khan Google chuan YouTube chu dollar makta duai sang khat zaruk chuang la in an lei sakta a Google company te pon ti fu an ti hle ni turani YouTube hi internet step tharo pui takmin kai tir tu tur ani an ti hial ani ti chuan kumsang ni pasaria YouTube video upload te hi alo changkan le zual theinan le thil thadeu mi pui ta na hlu le zual te an upload theinan ti be sein YouTube chuan YouTube partner program ti asiam ta a hemi mang hian YouTube pa video tha upload tu te chu an lar chho thei don ta ani hemi kum vek hian YouTube chuan video a advertisement anom tir tan le boka mi pui tam takin he an thil ron ti thar advertisement vel hi nein complain view ma se YouTube pa video upload tu te ta ne ro chuan Google in asum a share ve ta ka wangin video hlu le routing tak tur an ron upload ta chur maya hemi awang hian YouTube en thin te chu an pung ta tel zoka ti chuan a kum tel mai YouTube mang tu hi an tam ta tul maya YouTuber kan ti mai YouTube pa video upload tu po an pung ve zela thren khat the pe chuan ei zon nan an hmang chho ta mur mai ani tun din huna phei chuan YouTube pa video upload ringot wang hian mitam tak millionaire ani theita a company te dinin YouTube atang hian sum tam tak an la lut ta chum mai ani YouTube atanga sum an lak lu na ber chu AdSense mangin ani a YouTube pa hian company lian tak ten an company advertisement siam te YouTube pa poisa choin an chuat tir thina chung advertisement te chu YouTube video aron lang ta thina ni ti chuan heng advertisement hi video en tu ten an lo en thin chuan poisa video upload tu ten an hlo ve ta thin ani chu wang chuan an video en tam turin thei to pin ma an la thina subscriber nei tam phei chuan video en tu po an lo pung ve zela chu wang chuan subscriber nei tam po apoi mo hle ani chipchiar taka soidon chuan a thui khop maya chu wang chuan kan soi thui lo mayang tun din huna YouTube channel zinga subscriber nga ber chu
India company pakhat T-series zunitlat maya ani hian music video te film lamte anti chuak bera adot tu chu PewDiePie ani a ani hi subscriber nga ber ni reng thin ani a game khelai te le thil sang noi zathlak deuh te a upload thin ani PewDiePie hian kum khata dollar makta duai som thum don ala lut thin ani a video pakhat ringot po hi average alakin India poisa chuan cheng noi som thum vel don ani hem mai ani tunlai hian mizo zinga po YouTube manga sum la lut an ve tanual maya mason na pakhat chu ani ve renga YouTube atang cholo po hian internet atang hian sum lak lu na chi sang atam hle a rem chang tanga kan la soi zel tura nga yang pani na Twitter hi khovela social media platform lian le ro pui berpol ani hialo me mi ro pui tak te ram shoi tu te thlengin Twitter hi an mang sup ani bera chen khat phei chuan an ram chunga thil poimo puan na man ruwa te thleng an mang to a American President Donald Trump te kan ram nge ya po Modi te thlengin Twitter hi an mang tangkai hle ani tundin huna chuan thil poimo le mi pui kal tlanga thil ti don chuan Twitter account nei hi ngei tur tluk ani deuh der to mai ani chutiang khopa social media poimo Twitter chanchin hi ilo bel chiang deuh teang Twitter hi kumsang hi Paruk Khan Jack Dorsey in angai tu chu ani a atira chuan SMS ang dewa man thei turin aduanga he platform hang hian an message te en le thei vek tur siam ani heti hun lai hian Jack hian nadang nein Twitter chu a hun all nein a siam deuh mai maya ti chuan a thian te Noah Glass te le Bistone te Evan Williams te nen en hoin an siam ho ati thei ome atira chuan Twitter hi TWTTR ti ringotin aming an siam phota aming hi Noah Glass phu ani hi computer thiam tak ani nge ani ti chuan an duang taka an siam zo nu chuan March sang ni Paruk Khan Jack Dorsey hi an Twitter a chuan message tweet kan ti mai masaber ni turin just setting up my Twitter ka Twitter tur ka siam filme ke ti chu a posta ani an hu loka Twitter ti in aming hi an siam pumta a ti chuan kumsang ni pasari khan Twitter hi aron lar chhota hluai maya alar chhona po conference lian ve tak pakhat South by Southwest Interactive Conference an tia chuan Twitter hi in biak kwal na man ruwa bera an manga hemi tum hian tweets sing ruk ve lai an in thon ni an soi ani hemi tum hian Twitter siam tu te po anom ve in an hlim hle a ti chuan Twitter hi aron lar chhota hluai ani ber mai Twitter danglam le deuh na mai pakhat chu alar chho zel na hian Twitter lam mi le sa te ai ma in Twitter mang tu te idea wang ani pakhat ve tlat maya Twitter mang tu te hian he Twitter hi a that le zual dan tur le ma ason zel dan tura hian tha an tho ve na sa hle ani chu Twitter nei tu te hian an lo pom ve zel boka ma ati son pha na sa hle ani atira chuan Twitter a hian message in chan le na tur mu mal taka duan om hau lova tin mi tu emo han lam rik mention dan po om lem lo bokani hemi chung chang a hian Twitter mang tu pakhat chuan @symbol hi aron ngai tu chuak lol maya Twitter mang tu te ming bula @of symbol hi handa zeu khan an mani kan va reply baka kan mention theidon tina ania he idea hi tha tin Twitter chuan an website a hian an ron da lut tamaya he thil hi tangkai te em maya tun thlengin mi kan mention nan man zeu hian kan mi du ber kha kan va mention theita a he thil hi tuna phei chuan Twitter mai pialama social media sanga an man pha ta nge ani tin hashtag ti po hi Twitter mang tu zinga mi tho idea ani le peka Twitter mang tu tam takten mi message awesome te a an zon theina na tira hashtag man hian an zong zung thei don ani hei po hi Twitter te chuan tha tin an ron da le mai bokani heng sang awang hian Twitter hi alar chho em maya ton din huna chuan Twitter mang tu hi thatin mi makta duai zani ve lai an om ani pakhatna WeChat hi mitam zok chuan kan hmel hria tin rin om lo ve thunga ma se tun din huna chuan khovela Facebook YouTube le WhatsApp tilawa chuan mangtunga berani miaw wangin tilan ve a thawme Instagram ipon mangtu anga tlat mai ani WeChat hi China a message in thonna app lar ber ani a thlakhat chunga mangtu po Viber chekhat chuang an ni hem mai ani ma se China rama yom lo chuan WeChat chu iman arinom lo thunga WeChat hi Tencent company
Asia chuan company lian ber pol ani a atira chuan message in thon nan ringot siam ni ma se tuna chuan he app mang hian engkim deuh tho bill pek nan te taxi man nan te le thlona ticket book nan te thleng a man thei to a WeChat hi Facebook le WhatsApp te nen in an lo na anei nual maya WeChat ni na tlang pui chu hetiang hian han soi chho do ni la WeChat hi soitak ang khan an siam na masaber chu message in thon nan ani a WhatsApp ang deuh hian group ang chi te le mi sang sang te in biak po na ani tin WeChat a hian in add dan om nuala pakhata chuan kan contact details vel in pek nan hian pakhatin a phone mangin pakhat phone a vasken sak zeu mai don ani WeChat mang tu te reng hi na san pa in barcode an nei thawa chumi chu an in scan sak zewa ti chuan an contact vel chu all samte in an nei mai thin ani tin number le ID pa ngai mang pon 98 thei tho boka WeChat hi China chuan engkima in biak po nan an mang ani bera email ai pon an du to zok ani tin alar em na chan pakhat chu Facebook hi China hian an block ve shim bokani WeChat a hian moments ti oma chumi mang chuan thalak le video te a post theya heng an thil post te hi an thian WeChat mang ve tho te hian an lo comment in an lo like thei bok ani tin heng baka hian ti thei atam em maya online na thil I leidu pon WeChat manga pay thei na hi aum veka online lo point thil leidu pon WeChat manga barcode scan zeu a lei thei ani deuh vek to ani chu wang chuan wallet po China rama chuan thengil ma la phone inaya WeChat inei chuan har satna eng vak mai tok lawang anti hial ani heng phaka hiang games te le top up thun nan te po man thei veka soita ang khan ti thei lo mang aum lo ani WeChat nei tu Tencent company a an CEO ma hua teng phei chu tuna khovela mi ho saber te jing ami ani thei hial ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya